Pathian in a mite a hmanrua atana a chher ten an paltlang thin dinhmun kawng rukin lo zir hauh dawn ila. Pathian hmanrua a tan theih hi thil hlu tak a ni a, mahse a kalkawng a hau tak hle thin a ni. Zawhna han inzawt ta ila, tuna i nun dan bak kha eng emaw hma bak i hma lam hunah a la awm angin i hre thin em? I chhungril lamah khan eng emaw sawi thiam si lovin turtu emaw i nei thin em? Thlarau lam thilah theihnghilh thei mai loh chhungril lama nung reng si i kawl thin em? Pathian hnen atanga kohna i dawn te pawh a ni thei asin. A chhan chu Pathianin a hmanrua ni tura a chher che chuan engkim hi a inthlak thleng vek mai thin a. Midang ang lova khawsak a ngaihchang te, i tlanchhiatsan thei loh thil te pawh i tawng thin dawn a ni. Hruaikawitu pawhin a hruai pen theih loh thilah Lalpan mawhphurhna a pek che chuan i laka a tum ti hlawhtling turin a rawn che zawk dawn a ni. Pathian hian chutianga a duh ti hlawhtling tur atana a hmanrua ah hian mi famkim leh fel mitling anga kan hmuh te hi a thlang vek mai ngai lova. Mi inpe, mi kehsawm thin te, a hnena inpumpek thin te, mi in engah mah a an ngaihhran loh te hi a hmanrua ah a hmang zawk thin a ni. Tawngkam thiam lo Mosia a thlang a, a unaute leh a pa ngei pawhin an rin loh Davida kha Lalpan a thlang a, tuma hriat hlauh loh Mari pawh a thlang bawk a. Paula, Kristian te ti duh dah thin kha a thlang chhuak bawk a, Pathian hian mitling leh tlak te a thlang lo va, a koh te chu hman tlak turin a chher mai zawk thin a ni. Thil awmdan satliah mai a ni lo. Pathianin thil thuk zawk, rit zawk, chatuan daih tur phur turin a ko che pawh a ni thei asin. Mahse mipui hmaa a hman hma che in i mimal nun kha a chher hriam hmasa thin a, a siam tha che a, a ti kehsawm che a, a ti thianghlimin a tleng fai che a, a la hrang che a, tichuan a ti khat dawn che a ni. Pathianin amah thawhpui atana a chher hriam thin ten dinhmun an paltlang thin te tawi te tein lo sawi ta ila. Pakhatna. Pakhatna ah chuan maltlat nunah a hruai thin ang che. Ngun takin ngaihtuah ta ila, Pathianin a mithlan te hi a chawimawi nghal mai lova, maltlat nunah a hruai hmasa thin a. I thian kawm ngeih thin te an ṭil ang a, kawng inhawng thin te a lo inkhar ang a, sawmna i dawn thin te a bo zo ang a, i thurualpui thin ngei te lakah pawh hla ta riauva inhriatna i nei thin ang. Chu chuan a tina vawng vawng mai thei che. Mahse i hriat tur chu khang kha hnawlna a ni lova, kawng dik zawka Pathianin a hruaina zawk che a lo ni zawk thin. Pathianin amah thawhpui atana mi a chhinchhiah tawh chuan hmaichhana a biak theih nan mipui zing atangin a la hrangin a pawt hrang hmasa thin a ni. Jeremia bungkhat changa ah chuan, Pum chhunga ka siam hma che khan ka hre tawh che a, chhula ta i chhuah hma pawhin ka serh hrang che a, a tih kha. Serh hran tih lai kha. Hei hi Pathianin a thawhpui turte a chher thin dan chu a ni a, hmun bengchheng tak atangin rilru la penga tibuai theitu atangin a la hrang ang che a, midang tih lawmtumna rilru in a luah khah thin atangin a dah hrang ang che a. I nuam tih thin atang te in a la hrang ang che a, tu mah in an tih buai lohna tur hmunah a chher that theih nan che mal tlat nunah a hruai hrang thin dawn che a ni. A kalphung kha kan hrethiam em? Josefa chu a unaute lakah lak hranin a awm a, khuar khurumah paih luh a ni a, sal atan zawrh a ni a, taninah khung a ni a. Chu mi hnuah chuan Faroa inah a ding chho ta luah a. Mosia chu kum sumli chhung thlalerah a awm a, Beram venga mal tlat nun a zir chhuah hrep hnuah chuan Faroa hmaah tiang leh Pathian thil tih theihna thuam chungin a ding ta a. Davida pawh Beram rual venna hmunah a awm a, a pa ngei pawhin a theihnghilh laiin Pathianin lal atan hriak a thih a ni. Isua ngei pawh thil mak engmah tih hmain, zirtir engmah a neih hmain, rawngbawlna engmah a ṭan hmain thlaravin thlalerah amah chauh a hruai a ni a. Chutah chuan chaw a nghei a, fiahna a tawk a, thlarava tih chakin a awm ta a. Chuvangin keini pawh hi lo in en ta ila, kan tun dinhmun theuhah hian tunah hian mal ngawih ngawiha inhriatna te, midang hriatthiam loh khawpa kan awm chang te, Theihnghilh anga inhriatna te, hlutna nei ve lo anga inhriatna te kan nei thin em? Kawng thenkhat a inkhar a, thian thenkhat an hla dial dial a, i awmna hmun nuam i tihna thin te pawh a nuam tawh lo a nih chuan khang kha hremna a ni ngai lo. Inbuatsaihna zawk a lo ni thin. Pathianin a ko hrang che a, chiang taka a biak theihna tur che in a ni. A chhan chu Pathianin a hmanrua tur, a thawhpui theih turte chu mipui zingah a ho ho nunah a chher ngai lo, maltlat nun atangin a buatsaih zawk thin a ni. Thupna hmunah chher an ni thin a, hnawl in ni lova hriak thih in ni zawk a, paihthlak in ni lova tihfai in ni zawk e. Pathianin a thlan che chuan microphone a pe nghal mai lovang che, tlangah a ko chho hmasa zawk ang che a, Pathian nena maltlat nun paltlang te chauhin mi nun ti danglam thei ropuina an phur chhuak thin a ni. Chuvangin a thliar hranna che hi ngainep suh la, pawm zawk ang che. Amah bel tlat la, a hna chu nangmahah thawh tir la. A chhan chu mal ngawih ngawih a i inhriatna hi Pathianin thil ropui zawk atan a buatsaihna che a ni thei, amah chu ring mai zawk ang che. Pahnihna ah chuan a tih khah hma che in a ti kehsawm hmasa thin dawn che a ni. Mi tam takin an bengkhawn loh tur thil kan hrilh ang che a, Pathianin nasa taka a hman hma che in thuk takin a ti kehsawm phawt thin dawn che a ni. A sual vang a ni lova, bel hi tikhat tur chuan tih ruah hmasak a ngai thin a ni. Pathian hnenah min hmang rawh i ti thin a, mahse chu chu enge a awmzia tak tak hi hria em? Chapona te, mahni inlak pawimawhna te, engkim thunun vek duhna te, sual inthup lo awm ru te, mahni fel intihna te, nangma ruahmanna te thleng khan chinral hmasak vek phawt a ngai thin a. Amah anna nei lo zawng zawng i chhungril a awm kha tihbo tir i phal a ngai a, chu kawng zawh chu a na thin a ni. Zopa chungchangah khan kan hre thei awm e. Zopa kha mi fel em em mai, bawhchhiatna pawh nei lo a ni a. Mahse, engkim a chan a, a tawpah chuan engtin nge Pathian hnena a inhlan kha? Zopa bung 42 changa leh changruk benga hriatna mai zawngin ka hre tawh che a, mahse tunah zawng ka hmu ta che. Chuvang tak chuan ka inten a, vut leh vaivut a thuin ka sim ta e, a ti ta a nih kha. Petera ve thung khan engtin nge a tih le? Isua tan rinawm a intiam a, mahse vawi thum a phat a, tap chungin a inchhir a. Chumi hnuah chuan Lalpan a tung ding leh a, Kohhran hruaitu rinawm tak atan hman a ni ta zawk a nih kha. Paula pawh kha midang mit a tih mena hman a nih hmain ama mit ngei kha tihdel a ni phawt a. Engati nge Pathianin min tih kehsawm thin? Kehsawm nun hmang hian amah rinchhan turin min hruai zawk thin a ni. Psalm 51 chang 70 Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni a. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lo vang. Pathianin lemchang a zawng lo va, inpumpekna, inpek ralna, inpek ral thakna a zawng zawk a ni. Kan duh chu thil tih theihna te, finna te, huaisenna chhun khah te a ni thin a. Mahse, mahni inchawimawiin kan lo khat tawh a. Chu belah chuan a leng tawh thin lo va, hriak a luan luh theih nan a pawnlang kawr hi a tihkeh phawt a ngai thin a, a tihkehna chu lungngaihna te, hlawhchhamna te, hriatthiam lohna te, thlauhthlakna te, zahna te, tihchhiat vekna te a lo ni thin. Mihring hian kan hai zawk fo thin a, chuvang chuan Lalpa khawiah nge i awm tiin kan han zawt ta a, Mahse, chung hun zawng zawngah chuan kan bulah a lo awm reng zawk a, min hremna a ni lova, a chawisanna tur zawk che a ni. Hriak thih che a duh a ni. A tih kehsawm che hian amah dodal tlat thin nangma chhunga awm kha a lak bo sak che a ni. I natna tawrh mek hmang khan a ti hlum dawn lo che a, a hman theih turin a siam zawk dawn che a ni. Chuvangin a rukin i tap thin a, Thinlung keh chhe vekin i lo awm ru reng pawh ni thei a ni. I keh dar zo ni ber pawhin i inhre thei. Mahse maw beidawn san suh ang che. Pathian kha nangmahah a hna thawh tir zawk rawh. A chhan chu ti keh tu kut ngei kha ti dam leh tu kut a ni si. Tin a tih keh sawm zawh che hnuah khawvelin a khawih phak loh thil, a thil tih theihna te, a awmpuina te, a tum te nangmahah hlenin a awm thei dawn chauh zawk a ni. Pathumna ah chuan i nihna dik tak Lalpan a hriattir ang che. Thuruk pakhat Diabolan kan hriat a hlauh em em chu kan nihna dik tak kan inhriat hi a ni a. Pathianin a hrilh hma che chuan i nihna dik tak tak i hre ngai lo vang. Pathianin amah thawhpui atana a thlan che chuan a tih hmasak ber zinga pakhat chu i pu tawh dawt hming i nihna zawng zawng a hlihsak ang che a, nihna thar a pe dawn che a ni. I hun kal tawh a i thil tihsual behchhan ni lovin, i nunin a lo tawrh tawh thin a zirin i nihna chu siam a ni tawh lovang a, mi ngaihdan leh hmuh dan che leh an hriat dan thin che kha i nihna a ni tawh lovang a, i nihna chu amah Isua thu tak behchhan a ni tawh zawk ang a. Isua Krista nena inthawh dun phat atang chuan nihna thar Lalpan a pek che chu I nihna dik tak zawk a lo ni tawh ang. Ngaihtuah teh, Abrahama chu Abrahama a lo ni ta a, vakvai mai thin ni tawh lovin hnam tam tak pa a lo ni ta a, Jakoba chu Israela a lo ni ta a, bum hmang ni tawh lovin Pathian nena inpawl thin a lo ni ta a, Simona chu Petera a lo ni a, Sangha man thiam ni thin kha lungpui tih nghin rual loh a lo ni ta a, Saula chu Paula a lo ni a, Tualthat thin kha missionary ah siam a ni a, Simona sangha man thin pawh kha mihring mantu a lo ni ta a. Engati nge hming a thlak kher thin le? Pathianin a chhinchhiah che chuan hming thar a phuahsak dawn che a ni. I thiam leh thiam loh en lovin nangmah kaltlanga a thil tum kha a en zawkin a be thin zawk dawn che a. In zinga thenkhat hi Pathianin a pek loh hming lem la pu reng chungin in leng vel mai mai a, tlak tlai lo, hlawhchham, siam that rual loh, keh chhe vek, tling lo, hnawl tlak nia in ngai thin kan ni hlawm a ni. Mahse Pathianin a thlan che chuan chung zawng zawng chu a thlir liam a, nang hi ka ta i ni, thlan i ni, koh i ni, mi thar i ni, siam thar i ni a rawn ti thin a ni. Korinthon hnih bunga chang 70 chuan, Chu mi avang chuan tu pawh Krista a a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta, a ti a ni. Pathianin kan nihna hre chiang lo chung hian a rawngbâwl turin min tir chhuak dawn lo reng reng a, i nihna emaw i tih dawt thu te chu a rawn hmachhawn dawn a ni. I hmai kawr vuah te chu a hlihsak ang che a, kum tam tak i chhungril a, i lo kawl reng tawh. I inngaihhniamna te chu a tih reh sak ang che a, a chhan chu an nihna a chiang lo leh buai chung chuan Pathian nen a thawh dun tak tak theih loh tih hi Pathianin a hre chiang hle a. Pathianin huaisenna in a thuam zawk dawn che a ni. Chu huaisenna chu infuihna tawngkam mai atanga lo chhuak a ni lo va, a aw i hriatna atangin a lo chhuak zawk a. Pathianin Gideona hnenah khan. Nang mi huaisen i ni a tih khan Gideon-a khan engtin nge a hnial? Ka chhungte zingah pawh ka chak lo ber a, ka te ber a, ka hnuaihnung ber a ni, a la ti ṭal a nih kha. Mahse Pathianin a sawi sual lo reng reng. Darthlalanga Gideon-a'n a hmuh ang kha a nihna emaw a inti a, a siam dan tur ang tak kha a hmuh hmaih zawk a ni. Chu chu Pathianin a thlan chhuah te laka a tih thin chu a ni. Nangmah ngei i nihna dik tak Isua Krista kaltlanga a pek che kha a neih tirin a hriattir dawn che a ni. Chuvangin tunah hian inrin tawk lohna te, zahna te, hlauhna te, mahni inrinhlelhna te i nei a nih chuan hei hi lo hria ang che. Pathianin i thil tihsual leh i bawhchhiat tawhna Hmingin a ko lo che a, i rawngbawlna leh ama koh chhan ang zawkin chu mi hming chuan a ko zawk che a ni. Tin, nang hi ka ta i ni, a tih tawh chuan tuman nangmah ngei pawhin in hnial thei tawh lo vang. Palina, Amah ngaihchan dan, a aw ngaihthlak dan a zirtir dawn che a ni. Thudik ka hrilh duh che chu Pathian hian bel ri ring tak ni lovin amah ngaichang thin, a aw ngaithla thin mi a hmang duh thin a ni. Pathianin a thlan chhuahna che hi thil ropui tak tihna atan chauh mai a ni lova, thu ropui tak hriatthiamna a ni zawk a. A chhan chu a aw i hriat theih loh chuan a duhzawng i ti thei ngai dawn lo a ni. Chuvangin, Pathianin a thlan che hunah a tih hmasak ber zinga pakhat chu ngaihthlak dan a zirtir dawn che a ni. I beng ringawt ni lovin i thlarau zawkin i ngaichang dawn a ni. Khawvel hi a bengchheng em em mai a, culture hrang hrang, rilru la pengtu leh min tibuaitute hi a tam em em a, ngaihdan tam tak hmangin khawvelin a au thin che ang a. Tin, i rilru hi bengchhenna in. A ti khat a nih chuan a phun ri zawi te i hre thei dawn lo a ni. Eliza kha han ngaihtuah teh. Mei kohthla thei zawl nei lal te pawhin an hlauh em em a ni a. Mahse, Jezebeli hlauhin a tlanchhia a, a rilru a na hle a, a hlau a, a beidawng tak zet zet a, thih mai te pawh duh hialna rilru nen pukah khan a biru a nih kha. Kha pukah khan Pathianin aw ring takin a rawn be miah lo. Khawpui ri dur dur karah khan Pathian aw a hre thei lo va, lirnghing nasa tak karah pawh Lalte pakhatna bung 14 chang 12 Tin lirnghin zawh chuan mei a lo chhuak a, nimahsela meiah chuan Lalpa chu a awm lo. Tin mei zawhah chuan aw dam diai hi a lo chhuak a. Mei hnuah chuan aw dam diai a hre chauh a nih kha. Pathian chu thawm rehna hmunah a awm thin a, amah ngaihchan a ngai thin a, ngaithla rawh tun thlengin a la awm reng a ni. Rehna hmunah te, ngawihna hmunah te, amah ngaihchanna hmunah chuan thinlunga amah ngaichang thinte hnenah chauh a tawng chhuak leh a aw a hriattir a. Chuvang chuan Pathianin a thawhpui thinte hi ngawih hunah a hruai lut fo a, hmun rehah Hrem nan ni lovin zirtir nan a ni zawk a. Kawng a khar anga i kal chak lutuk tur pawh ti muang ang che a, zawi te te a kal dan a zirtir thin ang che. Bengchheng a lak kian sak ang che a, a awri i hriat theihna turin. A chhan chu a thuchah i puan dawn chuan i ka atanga chhuak kha a aw a ni dawn si a, thil tih theihna i duh em? Hriak thihna i duh em? Buai reng lovin. Koh theih a awm zir zawk ang che. Pathianin i au rin theihna a mamawh lo va, i thuawihna a mamawh zawk thin. Tin, thuawihna chu ngaihthlakna atangin a intan thin a ni. Isuan Johana bung sawm chang 27 ah khan a sawi a, Ka beramten ka aw an hre thin, kei pawhin anni chu ka hria, anni chuan mi zui thin, a ti a nih kha. A aw kan hriat theih loh chuan kan kal sual mai dawn a ni. Chuvangin Pathianin amah ngaichang tur leh a aw hre turin a hruai dawn che a, ngawih hun, reh hun i tawng mek a nih chuan tlan chhuah tum suh la, bel tlat zawk ang che. Pathian thu keu la, a thu ah inchiah reng la, a thu ah i inchiah theihna tur tibuaitu zawng zawng che leh i rilru la pengtu kha ti tawp ngam thin ang che. Midang ngaihdan ri zawng zawngah khan i beng chhi reng suh, Lalpa enge min hrilh i tum? tiin zawt thin zawk ang che. A chhan chu Pathianin i aw a hman hmain i beng dawh turin a zirtir hmasa thin dawn che a. Tin a hman nasat ber te hi amah ngaichanga a aw ngaithla thiam tura zir chhuak tawh te an lo ni zawk thin. Pangana, a tel lova i tihhlawhtlin theih loh tur rawngbawlna a pe dawn che a ni. I tluk chhiat a duh vang a ni lova, amah i rinchhan a duh vang zawk a ni. I hria em? Nangmaha i tih theih a nih chuan amah i mamawh dawn lo a ni. Pathian hian a thawhpuite hnenah rawngbawlna te tham a pe ngai lova, i puan in a tih zauh sak ang che a, inngaihtlawm a zirtir ang che a, i mihring hluiin a hlauh tur khawp rawngbawlna a pe thin dawn che a ni. Mosia kha han ngaihtuah ve teh. Mi tawng thiam lo deuh a nih avangin Pathian hnenah min tir suh tiin chhuan lamah a hmang a. Estheri kha han ngaihtuah teh, thih huamin lal hmaah a din a ngai a. Jeremia kha han ngaihtuah teh, ka la naupang lutuk tiin chhuan lam a siam a nih kha. Mari pawh kha sawiselna leh damna karah Pathian fapa Isua a pai a, Paula pawh kha Kohhran tidarhtu kha Kohhran dintu a lo ni ta a. A taksa a hling nei chungin midang tihdam thu a hril thin a ni. An zavai mai hian Pathianin a kohna ah hian harsa ti lo leh phu inti leh zuam zek zek chunga hlen chhuak an awm lo a nih kha. Lalpa a ni tak meuh maw? an ti theuh mai a ni. Pathian chhanna erawh chu ni lo. Nang chu i tling lo. Mahse keimah nen zawk tih a ni thin. Korinth thawn hnih bung 12 changkua ah chuan ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna ah a sin tih famkimin a awm thin ni, a ti a. Ngun takin ngaihtuah ta ila, I mumangin a tih hlauh loh che chuan Pathian pek che a ni lo maithei. I rawngbawlna khan Lalpa i tel lovin ka ti thei lo a tih tir loh che chuan Pathian kohna che a ni lo maithei. Pathian atanga chhuak dik tak kohna leh rawngbawlna ah chuan Pathian rinchhan a ngai ngei ngei thin. Ni e, i nuam tihna te, i chapona te, i ruahmanna te, Midang thunun i duhna te a lak kian sak ang che. Mihring hlui kha paihthlak a ngai dawn a ni. Mahse thu lawmawm erawh chu chatuan daih a ni thung. Kan hrethiam em? Pathian tana hmanrua leh bungbel thianghlim hman theih tur a hman theih tura ṭan hi mi mit lakna tur lam a ni lo va, thuawih nihna a ni zawk a. Tin, thuawihna chu i inpek lohna hmunah pawh pen luih ngai a ni fo ṭhin. Chutih laiin amah chu a lo awm tawh sa reng a ni tih rin tlat a ṭul ṭhin thung. A rawngbâwl tura a tirhna chhan che hi i intarlanna tur lam a ni lo va, nangmah kaltlanga amah a inlan theihna tur, chawimawia a awm theihna tur a ni zawk a. Chuvangin, rawngbâwlnaah hian nangma chakna lam thu a ni lo va, i inpêkna lam thu a ni zawk. Pathianin i phurh zawh loh tur thil a pe che a nih chuan a lawmawm e. A chhan chu chutiang phur thei tura a rin ngam mi i ni tihna a ni a, nangmah kaltlangin ama chakzia lantir a duh thin zawk a ni. Parukna, Hei hi a pawimawh ber lai chu a ni. Rawngbâwl tur leh a hmanrua atana a siam che chuan Thlarau Thianghlima chhunkhahna a hnen atangin i chang thin dawn a ni. A ti khatin a chhungkhat ang che a, i chakna hmanga a rawngbâwl turin a duang lo reng reng che a ni. A aw chu nangmah kaltlangin a rawn ti ri zawk dawn a, nangmah kaltlangin a rawn che zawk dawn a ni. Tisa hriamhreia indo ni lovin thlarau indona hmachhawn tura siam i ni a, chutiang tur chuan a thlarau a chhun kha i ngai a ni. Hei hi thuziak mai a ni lo, entirna mai pawh a ni lo. Hla thu mawi tak mai pawh a ni lo, thil tih theihna a ni zawk. Tirhkohte thil tih bungkhat chang riatah chuan, Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu inchunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khawtinah te, kawlkil thleng pawhin ka thu hretute in ni ang, tih a nih kha. Degree i neih hunah a ti lova, i inpeih hunah a ti hek lo, a thlarau a lo thlen hunah. Ka hrilh duh cheu chu Thlarau Thianghlim hi Pastor emaw, thuhriltute tan chauh pawh a ni lo. Pathian ni inkhawm leh maicham inhlanna atan chauh a ni hek lo. I choka ah te, i motor chhungah te, i hnathawhna hmunah te, i natna khumah te, i kohna chhanna atan te a ni zawk a. Pathian hian khat lova a tan nung turin a duang lo che a, a chhan chu a tih khah tawh che chuan engkim a danglam ngei ngei a ni. Nangmah atanga lo chhuak ni lo huaisenna nen i tawng tawh ang a, i thawk tawh ang. Thlarau mitin i hmu thiam ang a, midangin an hmuh theih loh chu i hrethiam tawh ang. Buaina hmunah remna te, hmun vawtah meipui, bawmna hmunah thutak te i keng lut tawh dawn a ni. Engati nge? Chutah chuan theihna satliah mai i nei lova, thil tih theihna neia thuam i ni zawk dawn a ni. Rawmbungriat changsawm pakhat chuan, Nimahsela, mitthi zinga ta Isua ti tho leh tua thlarau chu nangmahnia a awm chuan, mitthi zinga ta Krista Isua ti tho leh tu khan nangmahnia awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei te chu a ti nung bawk ang. Kan hrethiam em le? Krista kaithotu thlarau ngei kha i chhungah a cheng a ni. Tin a tih khah tawh che chuan i beih vak a ngai tawh lo, lem i chan a ngai tawh lo va, chakna i dil chiam a ngai tawh lo, chapo lovin thuneihna nen i kal tawh dawn a, buai lovin chiang takin i tawng tawh zawk dawn a ni. Chuvangin hei hi ka zawt duh che a ni, Pathian thlarau tih khahna chang lova rawngbâwl i tum thin em? Inpawlna ngaihthah chungin kohna a kal i tum thin em? A chhan chu bel hi tih kha a nih loh chuan a tangkai lo. Tin Pathian hian a hnena inpe a, a hman tura thuawihna nena a hnen pan duh loh chu hriak a thih ngai lo vang. Thlarau Thianghlim min tikhat rawh tiin dil la tawngtai thin ang che. Min hmang rawh, keimah kaltlangin hna thawk ang che tiin. A chhan chu a mithlan i nih chhinchhiahna tawp ber chu Pathian tahna i thil tih a ni lova, i chhunga cheng Thlarau Thianghlim kha a ni zawk a ni. Pathianin amah thawhpui turin a la sawm reng che a, heta hi ka awm Lalpa i ti thei dawn em le? Pathian hian mi famkim a zawng lova, mi lar tak te a zawng hran lova, bengchheng lar duh, mahni inpho thin te a zawng kher lo. Mi inpe, mi inphal, a hnena intulut, lemchang mi ni lo, chatuan daih tur atana inleihbaw duh te a thlang zawk thin a ni. Kohna i dawng tawh a, i chhungril a chawk tho tawh a, i hria a. Awm mai mai tura siam i ni lo, a rawngbâwl tura ko i ni. Mahse, heng zawng zawng hian man pek tur a nei a. Chungte chu a hruai hrang ang che a, a ti kehsawm ang che a, hming thar a phuah ang che a, ngawih hunah a ngawih tir ang che a, i puan in a ti zau ang a, tin a ti khat ang che. Platform pe tur che ni lovin, tum neih tir tur che in, a tum nangmah kaltlanga ti hlawhtling tur zawkin a kohna ang che a, thawh tir zawk tur che in, lar tir tur che ni lovin, rinawm tir tur zawkin. A chhan chu Pathianin a thlan che chuan hming mai a pe lo che, Phurrit thianghlim a piang cheng a, nun ti danglam thei rihna, mu thei lo khawpa phurrit phurh te, hremhmun kawngka nghawr nghing thei rawngbawlna te, chuvangin zawhna tawp ber ka zawt ang che a, aw i ti thei dawn em? A chhan chu Pathianin thawhpui theih tur a la zawng reng si a, a phut chu that famkimna ni lova inpekna ni zawk. A bungbel atan inpe la, Mei chu aman a rawn chhem alh mai dawn a ni. Chak lohna in phuar vel che mah se, thil tih theihna in a thuam thei che a ni. Lalpa, heta hi ka awm e, min tir ta che, min hmang ta che, tia a hnena i inpek chuan aman a rawn chhunzawm dawn a, a hman theih turin i inpe thei dawn em le? Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.